Pathlawi a, bung hnihna. Mite tal chu hriat ve ka ring a mahse vawi khat pawh mi rawn melh chhin tawh miah lo. A mi ziang hi ka hriat thiam loh chi leh ka mize ngainat loh chi tak a ni. Mahse tuna mize neitu hi hmangaih zual a nih vang nge ka duhna tipungtu ni leh mauh mai. A fapa ka awmsak duh lo vang khan min hre lo der emaw ni zawk chu le. Engvanga fapa awm tura min sawmna kha hnar nge ka nih ka hre lo a. Mahse, ka inchhir chuang lem lo bawk. Zai kan tan a, Muanzuala nau Siamtei ka hmuh chuan ka hnuk a ulh a. A u dam loh chhung zawnga buaipui thintu kha a ni a, ka lainat tak zet. A u chu ngaihtuah ngai ni tawh lo. Ani chuan a natna tawrh thin kha tuar leh tawh ngai lo turin a khawvel taksa thlah tawh a, a thlarau pawh hahdam tawh bawk. Amaherawh chu A la dam, a nau zawk erawh hi chuan a u kha a la thlahlel ngawih ngawih dawn a. A u chuan hahdamna a chang tawh a ni tih hre mah se, a thlakhlelhna a reh dawn lo a, a u a hmuh tawh loh tur ringawt pawh chuan a tina dawn lutuk tlat. Mihring chuan kan la dam chhung na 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 hi chuan fam ngaih lunglian kan nei reng dawn a, khuarei hian mi a hnem thin an ti a. Mahse khuarei chu engtikah nge lo thlen dawn kan hre lo thung. A kal hmasa an van nei ni mai a, hahdamna an chang a. An taksa chu thaw leh ni a tho leh turin a la muhil rih a. Keini a dam a te erawh chuan a kal hmasa te hahdam zia tur hre reng chungin kan bula la awm ve reng turin kan duh a. Kan khawvel that loh zia leh natna kan tawh nasat zia kan hria. Mahse kan khawvela kan kianga la awm tur erawh chuan kan la duh em em thung. Mihring kan ni miau a, kan rilru hi lo mak zawng a ni. Siamtei vang chuan zai pawh ka zai hlei thei lo. Min hnawh deuh tlat a, a hnu phei chuan ka mualpho ta ngial dawn a ka hriat avangin pawn lamah ka chhuak ta ringawt a. Nula leh tlangval thingpui lum an lo awm nual a, an piah thim deuh chin lamah chuan ka va kal a, boruak chu am zetin ka hip lut kawk kawk a. Ka piah lamah chuan tuemaw hian zial a lo zu hlat hlat a, amah pawh ngaihven lem lo chuan hnungchhawnin boruak thiang chu ka hip leh kawk kawk a. Tuemaw hian min pawh her lawp takah chuan ka au chhuak deuh kher mai. Engvanga min rawn zui ngei nih? Chu aw chu ka hre chiang khawp mai. Ka awmna piah lama zial zu kha hmangaih zual a lo ni rengin a chhuak ve tih pawh ka hre hauh si lo. Ka zui lo che, rei fe hnuah chuan ka ti ve ta hram a. Min zui lo ni la, nula mahnia thim tham lam pan ngawt thuam lo a rawn ti a. Engvanga ka zui chu ring tlat nge maw ni le? I chhuak tih pawh ka hre lo, ka ti deuh hmak a. Hmangaih zuala chu rawn nui hak a, A ni mahna. A hnuk ulh deuh hmeichhia kha chuan ka chhuak tih pawh a hre dawn lo tak e a tih chuan ka melh kawk a, amaherawh chu inchhunga ka awm lai khan min en ve tih ka hriat avang erawh chuan ka kawchhung lama ka lung chu a phu rang sauh thung. Reife kan ngawih hnuin kal tawh rawh a him lo, Hmangaihzuala chuan a ti a, min hnungsawn nghal bawk. Kan awmna atanga piah lam deuha mipa lo thu khawm dul chu ka va hmu ve chiah a, ka rinsuah loh chuan damdawiin khawiin ka hria. Ni dang chu ni se ka hlo vangin kal mai loin ka tlan nal nal hial zawk ang. Tuna erawh ka bula mipa vang hi ni che kang chu hlauhna pawh ka nei lo. Let tawh rawh ka tih chu Hmangaihzuala chuan lehlam la hawi reng chung hian a ti a. A hnung lam atanga melh kawk chung chuan, Awle awle, i thu vek alawm tiin ka inher a, ka kalsawn nghal a. A nui chu ka hria mahse leh hawi tawh loin mitthi in lam chu ka pan zui ta a. Ka va luh leh chuan a hma ka thutna thu tawh lovin tlar hnung lamah ka thu a, Lalno-i lo thlen tawh leh tawh loh en chuan ka hawi kual a, a hmel awm reng reng ka la hmu lo. A lo thleng har ka ti khawp mai, a hnu fe ah ka bulah min rawn thut chuan ka en nghal a, Ramdina lo ni. Ramdina i college kan kal laiin kan senior an ni thin a, miin an star thin em avangin ka star ve ringawt bawk. Mahse tunah erawh chuan ka star tawh lem lo. Chhingpui, nula hmel tha rim ka rawn chhui a, i bulah ka rawn thu ngawt mai sin a tih chuan ner nang chungin i hnar a tha lem lo nih chu ka ti a. Nui chungin naupang ho tak hi chu aw tiin a lu a thing a. Ka nula ve tawh, kan senior i ni tawh bawk si lo a, min junior en viau suh ka tih chuan a tha zawk daih, kan junior i ni tawh lo chu a rawn ti let a, inbe tawh lem lo chuan kan zai zui ve leh ta mai bawk a. Hmangaihzuala chu darkar chanve ral hnu pawhin a lo la lut lo va, a haw tawh a nih ka ring. Amah avanga lo kal pawh ni si lo kha a awm loh meuh chuan ka kim lo riau mai a, ka awm dan vel chu ka inzahpui ru hle. Mitthi in leh zela hetia lo awm chu hmeichhe pangai chuan a inzahpui ve vekin ka ring. Darkuah leh chanve dawnah Mami lo lut a, Lalno i lo la lut lo cheu. Ka bul, Ramdina thutna ni lo lam zawkah chuan a rawn thu a. A rawn thut rualin, Awi, Ramdina nen lo thu dun reng cheuhin a rawn ti sa sa a. A lo lang ve hlawl a, ka ti vat a. In inngaizawng tep tawh ang, in inhmeh dawn hnik hnek si ni ru ni ru a rawn ti leh a. A mala sik chung chuan ka duh miah lo nia, ani pawhin eng atan mah min ti bik lo ang. Ka theng a thawngah a thawk lo, ka ti a, a rawn nui ringawt a. Enge Lalnoui hi a lo la thleng ve lo reng reng ka tih chuan a a bialpa khan a rawn bia a, a chhungte in hmelhriat tir a duh a, nimin a hrilh tawh reng a, Lalnoui pui khan a lo manghilh daih lawm. Hmanhmawh deuhin a insiam a, kal ta a nih kha tih chuan mitthi in e ti loin ka nui chhuak deuh kher mai. Kan ngawih hnu rei lo te a Ramdina chuan a ni kha maw i ring i lo fan uk uk chhan chu mipa vang emaw tia a tih chuan Hmangaihzuala lo luh leh luh loh enin ka ring ka lo fan a ni tih ka hre ve chiah. Ka ring ka lo fan tih pawh ka lo hre hleinem tiin ka nui lui kher a. Zing lam dar khat velah chuan intihharh tumin kan pathum chuan kan inzui chhuak a, pawn hmun thim lam deuh a hmaa Hmangaihzuala awmna lam chu amah Hmangaihzuala hmuh pawhin beisei lem loin ka va melh a. Hmangaihzuala ka hmuh chuan min thawng hle mai. Darkar tam fe saw lai chuan a ding chu ni awm sia. A bulah chuan hmeichhe pakhat a ding ran a, a smart zai a. A inchei dan atangin a zir sang thawkhat hle tih a hriat a. Uluk takin Hmangaihzuala chuan a thusawi chu a ngaithla a, chu thil ka hmuh chuan ka hawi kher kher chu ka inchhir, ka chhung lam hi na deuh zawk bawkin ka hria. Engtia awm tur nge tih pawh ka hre lo, Mami chuan ka kut chu rawn hum a, Hmangaihzuala te kha hmu ve tih ka hria, Hmangaihzuala ka duh zia a hria, amah Hmangaihzuala avanga ka buai chang apiangin min buaipui ziah a, Hmangaihzuala beisei awm loh zia ka hriat avangin ka nat chang apiangin ani hian min hnem thin. A bula hmeichhia chu ka va en zawk a, hla tak atang pawhin a lang tha hle a. A hmelthat dan chu makeup avanga tha ni lovin natural tha tak a ni tih ka hria. Ka thik phak rual a ni lo. Hmangaihzual chuan kan lam a rawn hawi zawk a, mahse min hmu lo ang hmakin a bula hmeichhia chu melh leh a. Anmahni en tawh lo chuan ka thaw ham ham a, a fapa awmpui tura min sawmna ka hnar kha ka lawm takzet. Lo pawm ila chuan tuna a bula ding mek hmeichhia nena an awm dun lai hi ka hmuh fo ngai ang. U Mimi thusawi kha ka hre chhuak zawk a, hmeichhia hi infiam nan bak ka duh lo a tih kha ka awi ta lek lek mai. Vawiin chhun lama ka dawra fapa nen an lo kal tumin hmeichhe dang car ah phur a, tunah hmeichhe dang bulah a awm leh bawk a, amah hi ka hrethiam meuh lo. Rei fe pawna kan awm hnu chuan inchhung lamah kan pathum bawk chuan kan inzui lut a. Zai boruak a tha a, keipawh hma ngawt kha chu ka ni ta bik lo, ka pangai ve viau tawh. Daruk bawr velah chuan kan haw a, in ka thlen chuan ka insil a, ka insil zawhin khumah chuan ka bawk thlawp a. Ka phone a lo rik chuan peih lo zetin ka ban a, number lawng a ni. Mahse zing lama min lo call tu chu tiin ka chhang a. Hello ka tih chuan lehlama mi chu ka hriat rualin ka harh hawk mai. Thutlukna chu i siam fel ta em? Hmangaihzuala chuan a rawn ti a. Ka tihpalh lutuk, i fapa chu ka awmsak thei lo ang che. Tuna ka dawr hi hmaan atanga neih ka chak em em thin a nia. Chuti maia thil dang tihsan thei ka ni lo tiin ka chhang a. Lehlama mi chu ngaih vang vang hnuah a tha lawm. I thutlukna chu ka sawhsawn sak thei hleinem che. Tih leh phone tih tawp a rual a, ka phone chu ka melh kawk a ringawt a ni. He mipa tawng bung thei lutuk leh induh thiam lutuk bawk si hi engvanga duh tlat nge maw ka nih le? Mipa dangte chu ni se ka ngei ngawih ngawih awm si a, amah nih vang ngawt a ka haw miah lo hi mak a ni. Kan mi duh zawng kan sawi reng rengin an mizia atangin kan duh leh duh loh kan te a, an mizia in min hip a, kan duh a, an zia vangin kan duh tihna a nih ber chu. Mi thenkhat erawh an dan a dang a, kan mizia duh leh duh loh, mizia kan huat em em pawh kha Anmahni kan duhna avangin an zia nen lam kan duh leh lui. Daria dawnah chaw ei turin min rawn kai tho a, chaw kan ei laiin ka nu leh pa chuan min zilh ve mawlh mawlh a, kan ei khamin thleng ka sil a, ka insiam a, ka insiam zawhin dawr lam ka pan zui a. Dawr lam ka pan lai chuan ka ngaihtuahna ah hmangaihzual a hlir a lo lang a, a sawmna kha pawm ila a nuna hmun ka chan ve theih nan hun tha a rawn inher angem? Lu ka thing a, a hma ka ngaihtuahna kha chhahna ka hre chiang viau. A chhahna tur pawh ai ti a ni. A nuna hmun chang pha turin ka tling lo. Hmeichhia infiam nan bak a duh lo an ti a, kei phei chu a infiamna atan pawh min duh dawn lo. Kei hian hmangaihzual ei ka theihnghilh a ngai. A harsa dawn tih chu ka hming ka hriat chian tluk zetin ka chiang. Mahse ka thei a ngai. Tunah ral atang ringawt pawhin amah vangin ka na nia. Han hnaih phei ila ka nat tur zia chu ka chiang. Chuvangin, ral atang pawh ka nat tawh loh nan ka theihnghilh a ngai ni. Harsa mahse, ka thei ngei tur a ni. Kar khat chhung zawng khan theihnghilh ka tum a, mahse ka hlawhchham chiang viau. Theihnghilh ka tum nasat poh leh ka hrechhuak ngun ting a ni mai. Chuvang chuan amah theihnghilh chu tum pawh ka tum chhin peih tawh lo. Dawr ka thleng chiah a, midang erawh an lo la thleng ve lo. A la hma viau na chungin vawiin chu inhawn hma a, khar hma ka duh vanga inhawng hma ka ni. A la hma bawk a, customer pawh an la awm lo. Chutia customer pawh neih loh vanga ka phone ka en lai chuan min lo lut a. Ka hawi chhuah chuan hmeichhe hmel tha zet hi a rawn lut a, a hmel hmuh tawhna ka neiin ka hria. Ka ngaihtuah let a mahse khawiah ka hmuh nge ka hre thei lo thung. A hnunga rawn zuitu mihring ka hmuh ve chiah chuan ka khawng mai dawnin ka hria. A huhang a na lam mah a ni thin. Chutia ka hmuh takah chuan hmeichhia pawh mithiin piah lama a bula ding kha a ni tih ka hre ta nghal a. Lo lut rawh u eng nge i in duh deuh ka tawng pangai thei chu ka lawm viau. Duati i duh thlang la Hmangaihzuala chuan a ti a. A awah chuan a duat viau ni hian ka hria, chu chuan min lo ti na ve ringawt a ni. Duati tih chu ka zui a, a nui sang reng a, nelawm viauin ka ring. Thawmhnaw in vawn nei nalh ve, lo kal ziah tur ni hi tiin thawmhnaw chu en kual den den a. A mit a changkang hle a, thil nalh a hre khawp mai. Thawmhnaw thlan ho chu a bulah chuan Zual heng ho hi ka la dawn asin tiin a khai va va hlawm a. A wallet a lo phawrh zui zat a, a duat hmel hi ka ti lutuk, a hma khan ka thik ti ti a, tuna erawh thik pawh ka thik ngam tawh lo, an inhmeh viau. An chhuah dawn chuan i hming min hrilh lawk thei ngem hmeichhia chuan a ti a, Aah Chhingpui, Rochhingpui ka ti a, min nuih var var a, ka rawn kal leh ang. Hmangaih ve hi chuan thawmhnaw pawh min enpui peih ngai mang lo a, ka rawn kal leh hunah min buaipui chawt thin rawh aw a rawn ti a. Awle ka lo ngaihven dawn che nia lo kal leh thin rawh. Ka ti ve bawk a, kan bulah Hmangaihzuala chu ngawi rengin a ding thung. Min lo dawr leh thin dawn nia, kan lawm lutuk a nia ka ti a. Tehreng mai kan rawn kal leh ang a ti a, an kal chhuah dawnah chuan Hmangaihzuala kut chu a chelh a, an inhmeh takzet. A hmeichhia felin a hawihhawm si a, thik lek lo tur ka ni, an inhmeh em mai. Dawr kawngka an thlen dawnin hmeichhia chu a rawn hawi let a, Ah, ka hming ka hrilh theihnghilh daih che alawm, Lalrinfeli ka nia. Ka lo kal leh hunah ka hmingin min ko chat rawh aw tia ban min vai khumin a chhuak a, ka nui tawk, a nelawm ka ti viau. Khatiang khan ka nelawm ve thiam ngai dawn lo tih ka chiang hle a ni. An chhuak fel chauh tih a Lalno i lo lut ve a, tuna kal chhuak ta te kha hmangaihzual te ni em a rawn ti nghal a. Ehe, hmeichhia kha bialnu mi mak tih hmel zetin a rawn ti a, ka hriat loh ziah lantir nan dar ka kan ak a, kawngka lam chu thlek zauh a, hmeichhia khan a banah te kai bawk sia a ti leh a. Tun tum chu kei min bia ni pawhin ka hre lo. A bialnu nih ka ring, mahse a a ka hre lo ka ti ringawt a. Ka buaina tur a ni lo, an lo ingaizawng ngei nih chuan an lawmpui awm khawp ang. I thik em? Lalnoui chuan a ti leh a. A chhan chu ka thik rualin ka lawmpui a, chhan ngaihna ka hre lo. Ka dar ka kan ringawt a. Ka thikna hi lian zawk ang nge ka lawmpuina pawh ka hrethiam lo a ni. Awi ka hre chhuak, nang hian i duh thu ka la kai va zet rei ve a rawn ti hluai a, ka lo then lui deuh sak a, ka tihpalh ka ti ringawt a, ka ti tau rei viau ang tiin kut a kuang kuah nghal than a, ka thlem leh fe a ngai dawn nih hi. Chhun chawlh hun dawn tawh a Ramdin ah lo lut ve hlawl a, Chhingpui min lo lawm der ve ta che mawle a rawn ti nghal ham ham a, ner nang chung hian ka lo lawm der a che ka tih chuan ka chal a pen nghal fawk a, I nghal man a nih kha la ti zui. Lallo, i van tum nasa ve, u tum i ang reuh lutuk tiin Lallo i chhun chawlh hun tawh dawn avanga tau thar leh chu a fiam nghal a. Ka nui tih Lallo in a hmuh chuan Ramdina'n a fiamna pawh hre lo ang hmakin lo nui suh a rawn ti a. Ramdina chuan Lallo i chu melh vung vung chung hian, I va thin che reuh e, ka fiamna che pawh i haider hmak leh nghal a ti leh a. Lallo i chuan rum zetin Ramdina chu en a, Ka tau mek a nih hi min lo ti buai suh a ti zui hmak a. Nawi, eitur ka treat ang che, ka tih chuan Ramdina zawkin keipawh keipawh a rawn ti a. Ka ner nang nang a, ka chhan hmain Lalnawi zawkin a hna sang zawk chelhtu hian mi treat pawh tum loin mi in treat tir lo tum chu a a rawn ti a. Ramdina hmuh turin lu ka bu nghat nghat a. Enge, chhingpui treat nih ka duh ve ni mai lo a ti sam et leh nghal. A ngai fahran lo, hmeichhia in treat tir reng suh. A gentleman hna lo emai Lalnawi bawkin a ti leh a. Pawilo Lady Boy hna ni mai lawm Ramdina'n a lo ti ve leh bawk. Ka thaw hak a, inhnial leh inkhak reng nge in duh lunch ka tih chuan a lo hawi rul thawt pah hian reilo te an ti a, Lalnoin. Minute nga lawk a rawn ti bawk. Lu thing chungin ka phone ka bih san ta daih a. Hei kan inhnial zo, thil va iang u, tiin Ramdina chuan ka hma kut a rawn hmet ri khap a. Aw, thenawm restaurant ah sawn chawl mai ang u tiin ka ding nghal a. Lalnovi chuan keimah chauh min treat ang che, Ramdina hi treat ve reng reng suh, tiin a kut tum min hmuh zui a. Aw le pi ber tiin kan inzui chhuak ta hlawm a. Dawr chhunga kan thil chah kan nghah lai chuan Ama, ka bul mai titu nawm avang chuan ka hawi a, Jarson a lo ding reng chu ka hmu a, min lo nuih vur vur a. A inchei smart ve than a, a sam buk ve zetah chuan chul sakin, Buaia eng ei tih, khawi ngei pa? ka tih chuan kan dawhkan opposite tla ve deuh hlek a, a pa thu chu kawk a. Engvanga chutianga min rawn melh kur nge maw ni le? Ka lak atangin a mit a la sawn a, Ramdina chu melh leh nghal a, a hnu rei lo te a, Jarson, lo kawl rawh le, i ei tur a lo thleng, tiin a fapa chu a hmel nena inawm lo takin dam dup hian a ko a. Jarson-a chuan lu thingin, Ama lo kal ve hunah ka lo kal ang, tiin ka kut chu a rawn kai a. Ka thiante ka en chuan Lalnovi chuan eng ngaihtuahna nge put pawh ka hrethiam lo. Amaherawh chu Ramdina thung chuan mak a ti tih chiang takin ka hria. Ama ka rilṭam kal ang, tiin Jarson chuan ka ban a pawt dat dat a. Hmangaihzuala chuan Jarson lo kal vat rawh, a hma ang kha chuan a nei lawm tawh lo. Jarson-a ka en chuan a mittui a parawl kuang a, a tap mai dawn a ka hriat avangin No, Ramdina nen hian lo ei mai ru aw tih leh din ka rual a. A thutna lam chu hreh zetin Jarson-a kai chung chuan ka pan a, ani lah chuan nichina min melhna ngai chiah chiah khan min la melh zui. Ka zam lutuk chu ka khup a sai dar darin ka hria. Amah ka bulah thu rawh aw Jarson-a chuan a lo ti a. A pa lah engmah a sawi bawk si lo, ka awm dan chu lai tak a ni. Engatinge tun hnaiah hian ka hmuh theih a awm reng? A hma ang khan a reh hmakin hmuh tur awm lo thei leh lo em ni? Hetia hmuh reng hi ka duh loh teh reng nen engemaw ti ti hian ka hmu leh nawlh zel mai bawk si. Min barh rawh, min barh rawh tiin Jarson chuan a eitur plate chu min pe a, eitur chu lain ka barh ve mai a. Jarson-a chuan eng emaw hi sawi leh sep sep zel a. Ka chhang tih bak a pa erawh chu la ngawi reng a, thil ei kham chhuah dawn chuan a rawn khuh deuh kharh a, ka fapa hian a rawn tih buai tawh loh nan che ka lo khuah khiar deuh tawh ang a rawn ti a, counter lam chu panin ei tur man chu va pe a, a rawn let lamah chuan Jarson chu a rawn pawm a, I theih chuan tiin pawn lama zui chhuak ve tur chuan min mit mai a, ka chhuak ve mai a. Jarson chu motor a thut tir hmasa a, chumi zawhah ka lam rawn panin ka lawm e tiin a kut hnung lam atang chuan paper bag hi a rawn phawrh a. A ngaihna hre lo zet chuan ka en a, I laka ka lawm thusawina tiin bag chu ka lamah rawn khai hnai a, a tawngkam teh thlawt thin chu a. Ai, a ngai lo tiin ka lu ka thing a, min en reng a, a thil ken chu lak let leh pawh tum hmel chuang lo. Ka kutin a nghak che a tih leh takah chuan lu hiat nauh nauh chungin a ngai lo sin mawle tiin ka ban a. Ka fapa hian a rawn ti buai tawh lo ang che, chuan a hma atanga i lo buai tawh thin avangin ka lawm e. Tiin min inher san nghal a. A motor ah chuan a lut a, Jarson chuan min lo en in, Ama, i lo lut ve dawn lo mi? tiin min melh kiau a. Tihpalh lutuk ka tih chuan, Ai, Ama, lo kal ve rawh. I bul awm ka duh ve tawh tiin a mittui a tla zung zung a, ka tap ve thei mai dawn. A pa chuan, A hman lo a, a lo ti a, a fapa aw zaidama biak loh ka hriat awm chhun a nih vang nge min ṭhawng viau. A pa chu i sual em mai, Ama ka duh tawh, a lo haw ṭep tawh i tih ṭhin kha, Ama hi lo haw turin hrilh ve rawh tiin a ṭap bai bai a, pawn aṭangin ka en reng a, engtia tih tur nge ka hrethiam lo. Ai, a theih loh, tiin Hmangaihzuala chuan motor chu ti nung a, Ama, i bulah min hruai ve rawh, i bulah ka awm duh, tiin rawn chhuah tum a. Hmangaihzuala chuan vin zet hian, Jarson! a rawn ti that a, a fapa erawh a tap uar sauh thung. Car chu kharh chhuak nghal a, aw dam deuh a tih palh bawi a, a tih chu ka hre hman hram a. Ka khawngaih viau, lo awmpui ta hle hle ila tun ang khan a tah leh a paina vin a ngaiawm si lo a. Ka khawngaih lutuk chu ka khaw hmuh thlengin a phe vek. Chhingpui tia ka dar an lo vawn chuan ka en nghal a, Ramdina a lo ni. Ka khawngaih e, Lalnovi chuan a lo ti ve nghal a. Nia tiraw, nu hmangaihna mamawh zia kha tiin ka bianga mittui luang thla chu ka hru zauh a. Engatinge, Hmangaihzuala fapa khan a nu anga koh che? Ramdina chuan min rawn zawt a, Aw, a ko ve ni mai lawm, buai chiam a ngai lo, Lalnovi zawk chuan a lo ti a. Dawrah let tawng u ka ti ta daih a, Ramdina lah chuan a chhan min hrilh ngei la ngai ang a la ti hram a, dawra kan let hnu pawh chuan ka hlim thei tawh meuh lo. Eng pawh ti la mitthla Jarson-a a lang lo thei lo. Hmangaihzuala thil min pek chu ka hawng a, a chhungah chuan perfume rimtui zet en reng reng pawh a man to tih hriat tak hi a lo awm a. Engvanga min pe nge niang tih hriat ka chak. Ka tana lei anih ka rin loh vang a ni pakhat ang chu. Dawr chu Darli velah kan inkhar a, in ka thlen pawh chuan ka la nui thei tlat lo. Kha naupang duhawm tak mai khan a nu hmangaihna dawn kha chak ngawih ngawih a, a nu ber lah awm tawh bawk si lo. Kei talin awmpui kha lo rem ti mai la tiin ka ingaihtuah hnuhnawh a, mahse lehlamah hmangaih zual lo miau si a, ka tan beiseina beidawn thlak ka insiam ka hlo vangin mahni hmasial takin Jarson a awmpui chu ka thei hlawl lo a ni. Dar sarih velah pawh ka pa chu lo la haw lo va, ka nu a tei kual chhen tawh a, kan call lahin a ring ral thak mai bawk si. Tunang hunai chuan a lo haw tawh thin a ni si a. Chutia ka pa kan nghah thap lai chuan a rawn call a, kan thaw deuh huai hlawm a, ka nu chuan a chhang nghal vat a, mahse reilote a ngaithla hman chauh ang tih ah thutthleng ah chuan a thu hnawk a. Ka u chuan phone chu la nghal a, ka nu bulah ka thu nghal a, ka nu mittui tla ka hmuh chuan engti awm tur nge tih pawh ka hrethiam lo. U Mimi chuan, Nu, va insiam rawh a ti a, amah pawh chu a buai hmel viau. Enge awmzia tiin ka en nghal a, ka pa accident a tih chuan ka nghing lawih mai. Inah hian kan naute hi lo awmpui la, ka nu nen damdawi lam kan pan anga chanchin kan rawn hrilh dawn che nia tiin a bengah phone chu chuk tuah nghal a. Aw driver, min lo lam hman angem tiin a pen sawn nghal a, ke erawh ka bing chuk chuk ringawt. Engmah han ti ngaihna leh tih leh tur chuan pawh ka hre lo. U Mimi leh ka nu chu pawn lamah an chhuak a, taxi an lut te chu ka thlir mawl tawp a. U Mimi leh ka nu chuan hnu thleng pawh chuan rilru fim ka pu thei lo. Inchhungah ka vei tawn sek a, ka naute pawh ka buaipui hman lo, eng ber nge ka ngaihtuah tih pawh ka hre chuang lo. Darkar chan ve vel a ral hmain U Mimi in a lo thleng a, nichin chhung zawng khan min call lo hrim hrim a. Enge chanchin tia ka zawhna chu hre lo ang hmakin Ka nu leh pa te pindan lam a pan nghal a, ka va zui chhunzawm ve nghal bawk. Ka nu leh pa ten pawisa an dah chu a la chhuak vek a, hmanhmawh tih hriat zet hian a chhiar a. U, engmah min hrilh i tum na nge? ka tih chuan min la chhang lo cheu a. Pawisa chhiar zawh chuan beidawng zetin a thaw halh a, A la daih lo, engtinge kan ti ang? Ka pa chu ICU ah awm mek. Chuan tunah hian pawisa kan mamawh takzet rilru hah hmel takin a ti a. U, kan mamawh hnem viau mi? ka tih chuan lu a bu nghat a. Kei a dawr atanga ka lak luh lah tlem si thla thar tir a la nei a. Ka sum a chen ve vel zet chu dawr bungraw chah nan ka hmang vek tawh. Ka tei kual a thil pakhat ka hre chhuak zawk mai, Hmangaihzuala kha. A card min pek kha ka zawng nghal a, ka purse ah lo la awm hlauh a. Inngaihtuah buai hauh lovin a number chu ka dial a. Mahse, a rik chiah erawh chuan ka lungphu chu rang tak a ni. Tunge aw? a rawn tih ka hriat chuan buai hman ka ni lo tih ka inhrilh ru mawlh mawlh a. Ih, keimah ka ti ringawt a, ka sawi zawh hmain tu nangmah maw a rawn ti leh nghal a. Ih, Chhingpui, Rochhingpui ka ti a, a ngawih deuh vang vang hnuah eng thil nge ni ta? a rawn tih chuan kan inhmu lawk thei ngem ka ti phawng mai. Khawi nge i awm? a rawn tih chuan kan inah i awmna hmun min hrilh theih chuan ka lo kal ang ka ti nghal a. In veng lamah ka rawn inkhalh mek a, in kawtah lo awm rawh ka lo lam ang che tih chuan aw le, ka lawm e tiin phone chu ka dah zui a. U, pawisa chu ka nei thei ka ring ka tih chuan min en reng a, eng thil chiah nge tih i tum, tu ngei biak kha? Enteh, engtinge pawisa tam lutuk chu awlsam taka i neih thei i rin thu i sawi theih? Nang hian mahni inhralh a sawi zawh hmain, Ai, chutiang ka tum lo, u min ring tawp rawh tiin pawn lamah chuan ka tlan chhuak nghal a. Tunah chuan Hmangaihzuala bak hian min puih theih ka ring lo. Mahse, a fa enkawl tur awmpui thar lo nei hman ta se, vawiina tawng dan te ka ngaihtuah leh a, a hma khan ka lo hnar khang lang tawh si a. Chutiang ngaihtuah hman pawh ka ni lo, a tul chuan ka ngen mai tur a ni. Ka pa tan vek a ti tur ka ni bawk. Pawnah chuan ka nghak a, minute nga vel a ral hman ang tihah ka zawnah chuan car dum tle kuk mai hi a rawn ding a. Glass a in down chuan a nui hmel pa zet ka hmu hmasa ber. Lo chhuah tum ni awm a ka hriat avangin ai lo chhuak chuh ka lo lut ang tih leh kawngka chelh ka rual a, ka lut zui nghal mai a, eng thil nge ni ta tih chuan ih ka ngawi ren rawn a ka inthlahrung viau a, mahse ka pa vanga ka inthlahrun loh der a ngai. Jarson awmpuitu tur chu i la tawh em tiin zah theih loh chhuah chuan ka zawt phawng a, La la lo a tih chuan ka thaw huai a. A hma ka sawmna che kha i chhan letna ka la nghak reng a nia a rawn ti hlauh a, ka lawm viau. Aw, i fapa chu ka lo enkawl ang, mahse tiin ka ngawi deuh hlek a. Mahse a tih chuan ka thla thum hlawh tur min pe lawk thei ngem? Ka thil sawi chhuah hreh ber ka sawi chhuak a ni. A nui a, min ngaihtuah dan tur ka chhut thiam lo. Chu mai bakah min ngaihdan tur ka ngaihtuah hman hek lo. Awlsam zetin a tha lawm a ti nghal a, thutlukna a siam hma ka ti viau na chungin ka lawm hle. Ka va chhuak tawng e zanah hlawh chungchang vel chu kan sawi fel mai dawn em niang, a theih hram chuan zaninah ka sawi zo hman lo. Ka sawi tum chu man a ni teh chiak ang chu, awle. Zaninah chuan le, i mamawh ang zat chu zaninah ka lo thawn ang che ti a. A motor atang chuan ka chhuk a, kan in lam hawi chuan ka ke pen ka rual a. Hnung lam atang a ring vak lo a, i rilru thlak deuh thut chhan hriat a chak awm hle mai a ti a. Ka leh hawi chuan car a ti nung a, a tlan chhuak daih lawi a. U, kan pawisa mamawh belh zat chu naktukah kan neih theih mai ka ring ka ti a. Eng thil tha lo mah tih i tum lo tawh. Engtinge awlsam taka kan sum mamawh zat chu i neih thei ang? I kum chan ve dawn lai hlawhin a daih tawk tur pawisa chu engtin tehlul nge zanin a i neih thei ang? Ka u chuan a ti a. Naktukah engkim fiah takin ka hrilh ang che. Tunah chuan damdawiin lamah let leh tawh rawh. Ka nu a ngaihtuam lutuk ang. Ka pa chu tha ang, a tha em em ang. Keini hi min kalsan dawn lo ka ti a, ka pa chu an zai hlawhtlin ngei ka ring tlat a ni. Ka naute mutna lam chu ka pan a, an lo la muhil lo va, min hmuh rualin, Upui, ka pa chu chhang tiraw? Denzil chuan a rawn ti a. A aw ang mangang hle tih ka hre thei. Nichina ka buai nen, tunah chuan rilru fim tak ka pu thei tawh a, vai ruai ang khan ka awm tawh lo. Umm, engkim ti thei Pathian kan nei lo, ka pa chu tha em em ang ka ti a. Denzil leh Maurice chu an thaw deuh huaiin ka hria. An room ka chhuahsan fel chiah, Umuimi chuan, Engtinge pawisa chu i nei ang? A la kal lo tih ka hre chiah. A kal tawh ang chu ka lo ti ringawt kha nia. Hmangaihzual hnen atangin ka ti ringawt a, ka u chu meng bial nasa mai. Nang hian inhralh te i tum a ni lo maw? A zawhna avang chuan amah ai maiin ka meng bial zawkin ka ring. U, chutiang ti duh hmel ka pu em ni? Ka tih khum a, ka inthiam lo viau. Ka u hi aw ka vinin ka chhang let ngai meuh lo. Aw dam deuh zawkin ka pa avangin kan mangang tlang tih ka hria. Mahse, chumi avanga ka nu leh pa ten an phal ngai loh thil tih tumna rilru ka pu lo. Pasal ka neih hma chu ka zawmna ka humhim tlat dawn ka ti a. Ka u chu a pangai hmel ta deuh. Damdawiin lamah chuan let tawh rawh, ka nu buaipui a lo ngai palh ang ka tih chuan a chhuak zui ta a. Ka u a kal fel hnuin kawngkhar ka kal a, pindan lamah chuan lutin ka khuma Bible chu ka la a, ka chang duh lai ka chhiar zawhin Pathian hnenah ka pa tan ka dil sak a, ka tawngtai zawh meuh chuan ka thla muang huai mai. Phone ka bih chuan Hmaizuala message a lo awm a, pawisa kan inthawnna tur vel kan inhrilh fel hnu chuan message ka dawng nghal a, pawisa ka account a lo lut zat ka hmuh chuan ka meng bial nghal kawk a, ka thla thum hlaw tana min lo thawn chu A hma a sawi ang ngei khan thla khata ka lak luh zat let thum lawih a ni. A va tam em em ve tiin message ka thawn a. A hma ka sawmna che kha ngai reng alawm tih a lo thleng a, chumi zawhah ka fapa tan chuan engmah ui ka nei lo tih a lo thleng zui zat bawk. Ka rin dan kha chuan hlawh min pek lawk pawhin ka hlawh pangai let khat pawh khan a pun ka ring vak lo a nia. Mahse, tunah hi chuan chutiang ngaihtuah ka duh lo. Engkim hi ka pa tan vek a ni. Zanlai dar 12 pel deuh hlek ang tih chuan ka u hnen atangin call ka dawng a. Ka pa chu an zai hlawhtlin thu leh rin ai hma dam vat doctor ten an rin thu te a sawi a. Ka lawm lutuk chu rilruin Pathian hnenah lawm thu ka sawi mawlh mawlh a. Ka u chuan damdawiina ka nu nen an riah nghal tur thu leh a tuk zing lamah amah rawn haw mai tur thu min hrilh a. Zing ka harh chuan dar nga vel a lo ni. Ka tho a, inchhung chet ka tan nghal a, dar sarih rik dawnah Ka u pawh a lo thleng a, a lawmzia a hmel atang mai pawh chuan a hai theih loh. Eirawng kan bawl dun lai chuan engtin maw Hmangaihzuala lak atanga chutiang zat zat hi hmuh thei a rawn ti a. Engkim chu fiah leh chip chiar takin ka hrilh a, engmah sawi loin uluk takin a ngaithla bawk. A hnu rei lo teah chuan chutiang anih chuan mi ina awm dan tawk i thiam hle ngai dawn nih chu. A theih chen chen a, hnaih loh hram tum la thla thum lai an inai awm dawn a ni a. I lo luan liam hman a, a zunai uai chuan a na tur chu tu dang ni loin nangmah ngei ni dawn a nia, chu thil chu thlen loh nan ani hi tul tawp khawkah bak hnaih suh ang che, a ti a. Ka rilru chuan u, a hma tang khan a zuna ka uai tawh ka ni a, ka luang liam fel der tawh lawm, chuan kan inkarah engmah awm si loin amah vangin na ka tuar thin asin, a ti mawlh mawlh a. Ka pa chuan dam lam a pan ve zel a, ka naute nen kan pathumin tlai lam an school banin ka pa awmna damdawiin lamah kan kal a. Ka pa chu muhil a, ka pa hmel ka hmuh chuan ka mittui a tling par mai. Ni dang a nui reng thin kha a hliam leh na a han hmuh chu thil hrehawm ber te zing a mi ni. A tuk dawr a ka awm lai chuan rin lo tak maiin Daniela leh Mami an lo lang hlawl a, Mami chuan engdang sawi loin min hmuh rualin. Enge message kha awmzia? I thawk dawn ta tak tak ami? a ti nghal a. Ka chhan hma hauhin lal lo zawkin, Thawk dawn a nih kha, thil rem fel pah chuan a lo ti a.